ole thlir tu te tun chu ma hian Lalzuala Kanghmun South pachuan tak mai nena tangin hawen Guiter ano kan ngai thadon ania ani hi guitar no thiam em mai ania la chi sang vuina ano te kan ngai tha a lung atilengin angai nom em maya chu wangin ka hladu em mai Jerusalem zai on khawpui khithir te u ti hla kha min tum sak min zu sak thengem ka tia theye atia chuan chu hla Jerusalem zai on khawpui chu thir te u ti hla moi taka azu chu tun chu ma hian kan ngai thadon ania mun takin min lo ngai thak sak vek turin kan som chewani ole thiam taka azut Jerusalem zai on khawpui chu thir te u ti hla chu ilo ngai tha ang ule